Tuna kan film en ho tur hi kum 2026 March ni 19 an tih chhuah kha a nia. A la thar lam ang reng viau mai. A budget pawh hi crore 250 zet mai a nia. Chutih rualin thlakhat bawr vel an tih chhuah tawh hnuah hian box office lamah crore 180 bawr vel zet mai a la lut tawh thung a. Film hit tak chu a ni ve chiang mai. Chapter sarih a then a nia. Engpawh ni sela a film ah kan lut nghal ang. Kum 2000 kha a nia. Pathan kawtah chuan Jas Kirata te chhungkua chu an lo lang a. A pa chu sipai bang, sipai pension a ni. Tin, Jas Kirata chuan farnu pahnih a nei a. An hming chu Harleen leh Jaslyn an ni. A pa sipai atanga a rawn pension hnuin Jas Kirata chuan sipai training a zawm ve nghal a. Tunah hian Jaskirata chu a thianpa Gurbaz Pani chuan a pa sumdawnpui pa hnenah a hruai mek a. Jaskirata hian engemaw tih a duh avangin Gurbaz-a hian a pui dawn a ni. Nakinah chuan ruihhlo a sumdawn thin Atif Ahmed chu kan hmu a. Chu pa sumdawnna hmunah chuan Jaskirat leh Gurbaz te chu va kalin chunglai velah chuan vengtu pawh an thahnem viau mai. Gurbaz chuan Atif Ahmed-a hnenah chuan An sumdawnna AK-47 rifle an mamawh thu chu a hrilh a, pe tura a ngen tak hnuah chuan Atif Ahmed pawh chuan Gurbaz-a chu a pe ve ta mai a ni. Jaskirat-a chuan a la hriat ngai loh avangin an sumdawn dan chu mak chu ti deuh a, mahse a duh a neih theih dawn avangin engmah chu a zawt buai lo. Gurbaz chuan an mamawh te chu Atif Ahmed hnenah chuan a hrilh zat zat a. Anni hi India leh Pakistan inrina bawr velah chuan ruihhlo hmangin an sumdawng a ni. Gurbaz chuan Atif Ahmed hnenah chuan Jaskirata chanchin te chu a hrilh a. Jaskirata tan chuan rifle chu a dil tih reng Gurbaz chuan a hrilh duh chuang lo. Tichuan a intha then ta a. Jaskirat leh Gurbaz te chuan eng emaw tih tur an nei a ni. Relah chuan zinin thui fe mai han kal a. Chu rel tlan zut zut chhunga an chuan lai chuan Jaskirata chu a tawng tam lo viau mai. Gurbaz chuan hrethiam takin a thianpa ngawi reng chu a en ve mai a. Nakinah chuan Pathankot Chaki Bank chu an rawn thleng leh ta. Rail station atanga an rawn chhuah hnuah chuan auto an la a, auto chuan khawimaw lai chu han pan zui nghal vang vang mai. Thui fe mai an pahniha an kal hnuah chuan Gurbaz chuan Jaskirata hnenah chuan, Hei lo hi duhthlan tur dang a awm thlawt lo em ni? tiin a zawt a. Kan sawi tak angin Jaskirata chu sipai training lai a ni a, a sipai training na atangin a rawn hawng a ni. Mahse tunah hian thil lian tham zet mai tih a tum ta si a, chu thil chu Gurbaz chuan ti lo se chu duh viau nain an chhungkaw chunga thil thleng te chu a hriatpui ve bawk si a. Chuvanga Atif Ahmed-a pawh kha AK-47 deal kha a ni miau a. Tichuan an pahnih chuan an inkuah thlawp a, an chungah chuan eng nge lo thleng dawn tih pawh hre lovin an inthlah ta hmiah mai. Jaskirat chuan Gurbaz chu hnam kiangin hmanhmawh thei ang berin bag chhunga AK-47 chu a rem khawm mawlh mawlh a. A bag chu kawng sirah chuan paihin AK-47 chu a load a. Mla Sukhinder Singh-a in lampang chu pan ta a ni. Chu mla Sukhinder Singh-a chuan a pa chu an huanah ngei mai thingkungah a khai hlum a. Phuba la turin tunah hian Jaskirat chuan a pan mek a ni. Inchungah chuan thawm nei lo thei ang berin a lawn chho a. A AK-47 chu a lek kawh. Nakinah chuan mla Sukhinder Singh-a chu kan hmu ta a. Inchhungah chuan a lo intihlim vel mek a ni. Jaskirat chu AK-47 load sa nen chuan room-ah chuan a lut nghal a. Mla chuan lo khap daih a tum viau mai. Mahse chet a thaw vangin mla chu kap hlum a, chumi hnuah chuan a vengtute pawh chu a kap hlum nghal zung zung mai bawk. Chutia mla te chhungkua bakah anmahni vengtute a kah hlum fe hnuah chuan A farnu hming chu sawiin khawiah nge in dah tiin a au vak vak a. Hetia a pa an khai hlum ni hian a farnu Harlin leh Jaslyn te chu mla te chhungkua leh an hruihruai te chuan an pawng sual rawn a, a u zawk Harlin chu thatin Jaslyn chu a inah hian an lo hruai a ni. Chuvang a nia Jaskirata chuan AK-47 nen chu in chu a luh chilh ni. Inchhunga mipa lo awm ve te chuan Jaskirat chu an lo bei let ve chiam nain Jaskirat chuan chung ho chu a tu tawl thei zel a. Mipa te chu sawi mah sela hmeichhia te erawh chu engtin mah a ti lo. A farnu Jaslyn awmna chu a zawt a, a au vak vak bawk. Chu mipa chuan amah lo beih tumtu te chu a thal nghauh nghauh zel a. Mla fapa titu chuan pistol in a lo tin a. Lo kah hlum chu a lo tum ve nasa, mahse Jaskirata chu sipai training chhuak a ni a, chuti mai maia lo thal ngawt theih bik a ni lo. Jaskirat chuan titu chu sawi sa hrepin chumi hnuah chuan a farnu an dahna hmun chu zawt ta. Titu chuan a awmna a hrilh hnuah chuan titu pawh chu a that zui ve ta mai a ni. Tichuan zawi muangin a farnu an dahna hmun chhek in lampang chu Jaskirat chuan a pan phei a. A farnu chu an lo sawi sa nasain an lo phuar bet reng mai a. A farnu hmel a hmuh chuan Jaskirata pawh chu a tliak hnawp mai, a silai chu dahin a tap hlawp hlawp mai a ni. Tichuan an pahnih chuan inkuahin an tap dun leh a. Chumi hnuah chuan Police te chuan Jaskirat chu manin court ah chuan thubuai awrh tir a ni. Rorelna hmaah chuan din tir niin mla te chhungkua mi 22 zet mai a tha vangin Jaskirata chu thi tura hrem theih a ni a. Mahse chu court ah chuan an chhungkaw chunga thil thleng zawng zawng pawh kha sawi chhuah vek an ni. Ram an inchu vangin mla Sukindar Singh-a leh Jaskirata pa te chu an intibuai a. Jaskirata pa ram chhungah ngei mai a pa chu thing lerah khai hlum a ni. Sawi tak angin a farnu te pawh an pawng sual a, pakhat phei chu an that. Harlin an thah hnuah Jaslyn chu ruboin an kawl zui a, chuvang chuan Jaskirat chuan chutiang thil rapthlak chu a ti a ni tih court-ah chuan an sawi chhuak bawk a. Mahse court-ah chuan a thubuai chu an han chai an han chai tak hnuah chuan mi 12 zet mai a tihhlum avangin Jaskirata chu tihhlum tur a ni ta a. A ukil chuan theihtawp chhuahpui mahsela court chuan mi 12 zet mai nunna lak chu a lo la serious ngang mai. Chu bakah an khingpui chu mla te chhungkua an ni miau a. Tichuan police te chuan court atang chuan Jaskirata chu han hruai chhuak ta. A ukil pawh chuan thiam a chan loh avang chuan hrehawm a ti ve viau a, chumi hnuah chuan Jaskirat chu Jaslyn leh Gurbaz-a te bulah chuan va kalin Gurbaz leh Jaslyn te chu an naupan lai atangin an lo inngaizawng tawh a ni. Chuvang chuan Gurbaz-a hnenah Jaslyn chu uluk taka lo enkawl turin Jaskirat-a chuan a hnutchhiah ta a. A nu pawh chuan a fapa tihhlum a ni mai tur chu hrehawm a ti ve viau mai. Mahse, a pa thattu leh A farnu thattu chunga phuba lak avangin Jaskirat erawh chu a inchhir chuang lo. A nu nen chuan an han inthlah a, an mittui pawh an dang zo meuh lo a ni. Jaskirat chu chu mi kum la la chuan an tihlum nghal mai lo va, jail-ah hun rei fe mai chu a tang leh rih phawt. Tichuan, Chandigarh Burail Jail atang chuan Nabha Central Jail-ah transfer tur a ni ta a. Tichuan jail atang chuan tangphur motor-ah chuan chuan luh tir niin police tam tak chuan an escort a. Jaskirat chuan an tihhlum hun tur te chu a ngaihtuah neuh neuh a, amaherawh chu a zam chuang lo. A pa leh a farnu phu ba la tawh miau a, a tih theih tawk ti tawhah a inngai hmiah mai. Thihna chu pa taka hmachhawn mai a tum a ni. Mahse chutia an motor a tlan vel mek lai chuan leiletah hian tute emaw hian an motor chu an rawn bei ta a. Mi engmaw zatin police te chu rawn kap buaiin chutih lai chuan tang motor chu engmaw zatin a rawn bei buai bawk a. Chutah Jaskirta chu tute emaw chuan an rawn ru bo ta daih mai a ni. Jaskirta chu a mit tuamna an han phelh sak hnuah chuan pa pakhat Susan hian a lo hmachhawn a. Susan chu Intelligence Bureau-a an Deputy Director a ni. Susan chuan Jaskirat hnenah chuan an ruk bo chhan te chu a han hrilh thuak thuak a, a tana mi hlauhawm an nih loh thu a sawi bawk a. Chutia rei vak lo an titi hnuah chuan IB-a an Director Ajay Sanyal chu a rawn lang ve leh ta a. An pahnih chuan uluk takin Jaskirat chu an rawn titi pui ta a ni. Thihna lak atangin Jaskirat chu an rawn chhan chhuak a, chuvang chuan Jaskirat pawh chuan leiba a nei ve thu an hrilh. An tana tha thawh turin an duh tih an hrilh a. Misualin police kut atanga an ruk bo avangin a chungchang chu an ti bo pil hmiah thei dawn tih anni chuan an hrilh a. Jaskirat-a chanchin chu tuman a rawn chhui tawh lovang. Misualin police te kut atangin an ru bo a, an ti hlum tihna a ni mai. Chutih rualin Jaskirat ve thung chu Pakistan-ah a va kal ang a, India tan enthlak hna a va thawk dawn a ni. Chutianga India tana enthlak hna a va thawh chuan a nu hnenah thlatin cheng sing thum an lo pe thin dawn tih an hrilh bawk a. Chu pawisa erawh chu Jaskirat-a hlawh tur ni lovin Jaskirat-a police custody atanga misualin an ruk bo theih vanga zangna dawmna atana an pek angin an sawi mai dawn a ni. Jaskirta chu sipai a ni a, India ram hmangaihtu pawh a ni. A huaisen em em a, thih lah a hlau lo. Chu thil chu IB te chuan an hre chiang hle a, chuvanga tunah pawh hian amah ngat chu rawn thlang an ni. Kum 24 a ni a, Jaskirata chu tunah chuan training tha tak nei tawhin hmuihmul pawh a lo nei buk tawh viau mai. Jaslyn chu phone chuan Susan chuan a va bi a, pawisa te chu an dawn leh dawn loh te a han zawt vel a. Mahse SBI bank manager angin a insawi a ni. Jaslyn chuan pawisa an dawn thu a rawn sawi takah chuan. Jaskirat pawh chuan a hrethiam ve ta a. Tichuan, Pakistan a kal tur chuan Jaskirat chu in puahchah ta a ni. Tunah chuan Jaskirat chu Jaskirat ni tawh loin Hamza a ni tawng a. India mi ni lovin Afghanistan lam atanga Pakistan-a lut angin a lang dawn a ni. Pakistan ram chhungah a theih tawpin Jaskirat chuan enthlak hna a va thawk ang. Tichuan Jaskirat chu Kabul thlawh theihna tum hmunah chuan a rawn tum ta chak mai a. Chutirang chuan Pakistan-ah chuan a lut thei dawn ta a ni. Pakistan-ah chuan India chuan enthlatu a dah sa a. Chupa chu Mohammed Alam chu niin Alam chuan Jaskirat chu a tanpui thin ang. A thlenna tur hmunah chuan Jaskirat chu a han lut a. Lehkhathawn lo awm chu hmuin a chhiar zui nghal. Khumah chuan han thu vang vangin an chhungkaw thlalak te chu a han en a. Tunah chuan an chhungkaw member a ni tawh dawn lo a ni tih inhrein chhungkaw thlalak pawh chu a hal ral ta a ni. A kawl a nih vaih zawngin midangin an hre chhuak mai dawn si. Rei vak loah chuan Jaskirat chuan a thawhpui tur Mohammed Alam chu a hnathawhna hmunah chuan a va bia. Chulai hmunah chuan Alam chu hun engemaw chen a lo awm tawh vangin thil thlen dan te chu a lo hre chiang tawh hle a. Jaskirat atan chuan puitu tha tak a ni ngei dawn a ni. Chu thil chu amah a inthupna atana a thawh ve mai mai a ni. Kum 2009 a ni a, misual pawl hotu Rehman chu thah a ni. A thattu chu Jaskirat-a chu ni a, mahse a lan danah chuan SP Aslam-a thah angin a lang tlat mai. A chhungte chu an trap nasa ve hle a. Rehman chu Baloch gang a ni a, chutih laiin an elpuite chu Pathan gang te an ni. Pathan gang-ah chuan an hotu ber chu Papu a ni a, tunah hian lo inti lal viau mai. Rehman a thih vangin Liaria bialah chuan hotu ber ni dawnin a inhria. Hetih lai hian Jaskirat chu Rehman-a nupui chuan a lo beng ve siah mai bawk. Sawi tak angin Papu chuan Liari khuaah chuan ro a rel dawn emaw tiin a lo inhrosa nasa viau mai a. A thawhpuite pawhin Liari Lalpa tiin an lo au vak vak mai. Chutih laiin Rehman chu an lo vui liam ve mek a. Papu erawh chu khawlaiah lal anga chawimawi a ni. Chumi hnuah chuan Rehman a thattu SP Aslam leh Major Iqbal te chu kan hmu ta a. Major Iqbal chuan SP Aslam hnenah chuan engvanga Rehman chu that nge a ni zawt a. SP Aslam chu Pathan hnam niin Pathan hnam chuan Baloch hnam chu an mil vak lo a ni. SP Aslam chu chung lai bawr velah chuan police hotu deuh ber a ni a. Gang te pawh chuan an hlau viau mai. A bial chhunga gang inhal tak mai pahnih awm chu a tha a ti lova, pakhat zawk zawk thah chu tum a ni. Rehman chu thah tum a, a thah ni ngei pawhin a inhria. Mahse thattu tak chu kan sawi tak ang khan Jaskirat zawk chu ni. SP Aslam chuan Rehman-a a thahna chhan chu phuba lak duh vang a nih thu a sawi a. Mahse Major Iqbal chuan Rehman chu boral mahsela Uzair hian a lal thutthleng chu a rawn luah ngei ang a, Uzair hian thah che a tum ngeiin ka ring a lo ti ve bawk a. Chutin ti ti vel hna atang chuan Major Iqbal-a chu ISI officer a ni tih a hriat mai a, ISI officer a nihna angin Major Iqbal chuan Muslim hel pawl Mujahideen te chu a duh dan danin a thunun thei tih pawh a chiang viau mai. India rama Muslim hel pawl rawn ruk tir thintu chu Major Iqbal chu ni tih hriat ta viau mai bawk a. An duh dan kala khawsa te chu Pakistan-ah chuan rei han dam ngai lo. Hmeichhia emaw mipa pawh ni sela tumah chu han dim lo va, han zuah ngai hek lo. A inthen dawnah chuan Major Iqbal chuan SP Aslam hnenah chuan Rehman-a nauten phuba an lak a rin avangin fimkhur turin a chah a. Chutih lai chuan an sawi ang ngei ngeiin Uzair chuan SP Aslam chu thah a lo tum ve nasa viau mai. Mahse chutih laiin Jaskirat chuan a lo dang hram hram a. Hetih lai hian Jaskirat chu Pakistan-ah hun rei fe a awm tawh avangin Helpawl-ah chuan a hruaitu zinga mi a ni tawh a. Helpawl han ti ila gang a ni zawk mah ang chu. Uzair Balok pawh chuan Jaskirat chu a ring em em a ni. Hetih lai hian Hamza tiin an ko kan tih tawh kha. Hamza tiin kan sawi a nih pawhin Jaskirat-a kha a ni tih hre ta ila. Jaskirat chuan SP chu thah tum lo turin Uzair chu a lo hnem ve tang tang a, chutih laiin Indian agent pakhat Karanveer Singh pawh chu han pawlah chuan awm vein Karanveer Singh pawh chuan Jaskirat chu a rawn tanpui ve bawk a. Chupa Rizwan an tih mai chuan Uzair-a hnenah chuan SP Aslam-a'n Rehman-a a thah theihna tur atana Pathan gang leader Papuan a puih dan zawng zawng te chu a rawn sawi a. Chu thil chu an ruahmanna vek a ni a. Jaskirat leh Rizwana te chuan Pakistan-a gang rual te chu intibuai se han duh a ni. Chung a intihbuaina atang chuan Jaskirat chuan rorel ti dunhmun a chelh theih an beisei a. Chuvang chuan Liari khuaah chuan buaina chhuak nuaih nuaih se an ti. A inkarah chuan hem thlakin indo buai tir an tum a. An tum ang ngei chuan Larry khuaah chuan indona chu a chhuak ta. Helpawl leh helpawl te chu an inkap ta nuaih nuaih mai a, Pathan gang leh Baloch gang te chu a intibuai nasa viau mai. Chutin inbeih buai lai chuan SP Aslam chuan politician pakhat Jamil chu a rawn bia a. An buaina leh harsatna chungchang te chu a rawn sawipui ve a ni. Jamil chuan Pathan gang ho chu a dem hle a. Mahse inremna han siampui thei ni pawhin a hre bik lo. Politician mahni sela gang intihbuaina ah chuan remthu han sawi thei niin a inhre lo aniang. Gang te chu an intihbuai chhunzawm ta zel a. Tin chu bakah a nihna dik takah chuan Jamil pawh hi India tana enthlak hna thawktu tho a ni a. Kum 45 zet mai Pakistan-ah hian awm tawhin Jaskirat-a pu zawn a ni. Chumi hnuah chuan Jamil chuan Pathan gang hotupa Papu chu va bia. Jamil chuan Papu chu inphah hnuai turin a va ti a. Mahse Papu chuan inphah hnuai a tum reng reng lo. Hetih lai hian SP Aslam lah chuan a nunrawn chu a la chhuah ve zel bawk a. An mitang thi lek lek tawh te pawh chu a kap hlum hmiah hmiah zel mai. Tichuan Liari khuaah chuan inbeih buaina chu a chhuak chhunzawm ta zel a, gang te chu an inbei nasa deuh deuh a, mi tam tak nunna chu a luang ral zui ta bawk. Chutiang an inbeih nasat tak deuh deuhah chuan Jaskirata te pawl chu an chak ta deuh deuh a, Baloch ho chu Pathan ho chuan an ngam tak lo vangin Papu chuan Jamil chu va bia a, Jamil leh Jaskirata te chuan ruahmanna siamin Jamil chuan Papu chu a factory-a va biru turin a ti a, A sipai ten an rawn lam dawn thu a hrilh bawk a. Birukna tur hmun te chu a inhrilhfiah hnuah phone chu an dah ta a ni. Mahse Papu te chu chulai hmunah chuan an va thlen ve leh chuan bum an ni tih an inhre chhuak a. Chulaiah chuan Jaskirata te leh Uzaira te pawl ho chu an lo awm teuh tawh si a, anni chuan an man ta a ni. Tichuan Uzair chuan Papu leh naute ho chu a sawi sa ta chiam chiam mai a. Papua bodyguard chu Uzair chuan sawi saiin a unaupa Rehmana thihna avanga phuba lak chu a tan ta a ni. Uzair chuan Rehmana thihna chuan Papu chu a inrawlh ni ngeiin a hria, chuvang chuan phuba lak ngei chu a duh a. Papu mai bakah amah vengtupa chu a sawi sa nasa viau mai. Tichuan Papu chu a motor-ah chuan phuar betin thi hnuangin motor hmaah chuan a dah a, khawlai chu a fanpui zui ta. Mipuite chuan an lo hmuhin an rap hle a. Chutia khawlaia thi chhawnga a han kal kualpui ta mai chu mipuite chuan mak tiin hlauthawng takin an lo thlir thup mai. Chutia a tih mai chu duh tawk lovin Uzair chuan Papua lu chu a tan lawk a, a lu chu football khelh nan a hmang zui. Tunah chuan Uzair chu Larry khuaah chuan hotu ber a ni ta a ni. Chutia Papua lu a tan lai vel leh a suisa lai vel chu Hamza chuan video in a lo la reng mai a. Chu video chu Major Iqbal bakah SP Aslam te leh midang te chuan an lo hmu ve vek a ni. Chutia Uzair-a rawng taka a che a hmuh chuan SP Aslam chuan a dawt lehah chuan amah chu a rawn tum dawn a ni tih a hrethiam ta a. Remana phuba chu a lakah lak ngei a tum ang tih a ring thiam mai. Tichuan ruahmanna a siam zui ta a. Uzair chu a man ngei a ngai a ni. A man anga zel chhungah a that ang. Mahse zel chhungah a that a nih pawhin khawvel hriatah chuan tihpalh thil thu a tihlum angin a inlan tir mai dawn a ni. Chu thil a ruahmanna zawng zawng chu Jamil chuan a lo hre ve vek bawk si a. Tichuan Jamil chuan Hamza bakah Uzaira te chu a rawn hrilh ve ta. SP Aslam a ruahmanna zawng zawng an hriat takah chuan Uzaira pawh chu zam ta deuh a. Zel chhungah chuan police te chuan thil an ti thei hle mai si a, a thihna chance a sang viau mai. Tichuan Hamza chuan ruahmanna dang a siam sak ta, Uzair chu Dubai a kal turin a ti ta a ni. Dubai ah chuan hun engemaw chen zu awm se la, chumi chhung chuan Hamza chuan Larry Khuair chu a lo enkawl ve thung ang. Mahse a nihna dik takah chuan heng thil zawng zawng hi Hamza leh Jamila te ruahmanna vek a ni a. Anni chuan Uzair chu kal bo sela han duh, Baloch gang chu Hamza chuan enkawl sela. Tichuan Hamza chuan a duh dan danin India ram tan hna a thawk thei dawn tih an hria a ni. Pathan gang hote chu an ral ti tih tawh a, chuvang chuan Hamza tan chuan chet lak a harsa tawh dawn lo ropui si. Chutih laiin Uzair chuan kal bo chu a lo hnial ve bawk a. Engpawh thleng sela SP Aslam chu ka that phawt ang a ti. A unaupa Rehman a thattu chu tihhlum ve ngei a duh si a. Tichuan Hamza chuan Uzaira chu han hrilh fein thil thlen dan chi a dik rih lo va, boruak a that deuh hunah i lo haw ang a, SP Aslam-ah i thahna khu a tlai dawn hleinem tiin a hnem. Chuti rei fe mai an sawipui hnuah chuan Uzair chuan U Dubai a kal chu a rilruk ve ta a. Chu thil chu Hamza duh dan tak chu a ni. Uzaira'n Dubai a pan ve leh Hamza chuan Layari khuaah chuan ro a rel mai dawn a. Tichuan Uzaira chu a chhuak ta. Dubai airport a thlen ve leh Dubai police te chuan Uzaira chu an lo man a. Chu thil pawh chu Hamza ruahmanna vek a ni. Hamza chuan Dubai police ho hnenah a report a. Tichuan Hamza chu Larry khuaah chuan lal a ni ta. Engkim mai chu a thuhnuaiah a dah vek a, chu mai bakah Major Iqbal-a nen chuan inthianthatna a siam zui bawk. Major Iqbal-a bakah Baluchistan-a an hel pawl hruaitu Serani te nen chuan inremna han siam a. Chutih mek lai chuan SP Aslam chuan Baluchistan mi naupang pali chu a lo man a. Chung pawisawi lo pali te chu mi firfiak angin a lo lantir a ni. Hetianga mi firfiak anga mi a lantir chang hian medal te pawh a dawn phah thin a. Tun tuma a mi thah zingah chuan Sirani fapa chu a tel ve tlat mai. Chung thil zawng zawng chu Hamza chuan a lo hre vek bawk si a. Hamza chuan hrehawm a tiin pawi a ti viau mai. Chutih rualin SP Aslam a thah theih nan tur a ni tih a hriat avangin a lawm ruh ang reng thung a. Mahse eng ang dinhmunah pawh ding sela zirlai pawisawi lo han thah chu a duh dan chu a ni mawlh lo a ni. Tichuan a pu zawn Jamila hnenah chuan i party hi thlak rawh tiin a hrilh a. Hamza chuan Jamil chu Zarwari party chu bansan a, Nawab Sharif-a party chu zawm turin a ti. Chung party pahnihte chu in el reng renga khawsa an ni a, Pakistan zpm leh MNF an ni. Hamza chuan Zarwari party chuan rorel tawh lo sela a duh a, Nawab Sharif chuan rorel tawh se a duh avangin a pu zawn Jamil-a chu hmin a tum a ni. Zarwari party te chuan SP Aslam-a chu an thlawp tha a ni tih a hriat avang leh Naupang pawisawi lo a thah pawha SP Aslama chu an zilh hau lo avangin Zarwari party ho chu a mil lo riau a. A pu zawn chu politician thil ti thei ve tak a nih avangin Nawab Sharif-a a zawm chuan Nawab Sharif-a te pawl chuan hma an sawn dawn hle tih a hre si. Tichuan vantlang mit hmuha hmingthat zual zel duhin Hamza chuan Jamil chu Nawab Sharif-a party zawm tur chuan a ti zui a. Jamil pawh chuan Zarwari party chu a bansan zui ta bawk. Nawab Sharif te nen chuan pawl khatah chuan an luang za ta a. Hamza leh Nawab Sharif-a pawh chu an inpawh phah ta phian mai. Tichuan inthlan chu a lo hun ta a, a han inthlan takah chuan Zarwari party te chu an chak lo zui ta a ni. Tunah chuan Hamza chuan party politics bakah hel pawl te chu a thunun hneh ta viau mai a. Pakistan-ah chuan thawm a nei lian viau tawh mai. Balochistan lama an hel pawl te leh Sherani te nena an inkungkaihna chu a tha em em bawk a. A hmaa reh hman a dinhmun ang chiah chu a dinhmun a lo ni ta. Tunah chuan Pakistan-ah chuan a lal ber ber tawh viau mai. Tichuan kum 2014 chu lo ni ta a. India ramah chuan Narendra Modi-a pawh chu a rawn Prime Minister ve ta. He film siamtute hian bjp chu an rawn fak ang reng viau mai. Modi-a a rawn Prime Minister takah chuan thil awm dan chu rawn danglam chho ta a. Pakistan enthlatut pawl tan pawh a hma angin thil ti awlsam ta lo. Kawng engkimah sorkar chu an strict ta em em si a. Chung thu a hriat chuan Major Iqbal-a pa General Jehangir chuan Major Iqbal-a chu deuhsawh tak takin a be thin a. Brigadier Jehangir-a hi kum 1971 indo lai khan Bangladesh-ah a che nasa hle mai a, Bangladesh hmeichhe tam tak chu a pawng sual a. A chet dan a ro vaiin sipai anga a thil tih turah erawh chuan sipai lak tlak loh ber te zinga mi a ni lawi si. Major Iqbal-a te chuan an duh anga India a hma an lak thei lo vangin Brigadier Jehangir chuan a fapa chu deuh sawh nasa hle thin a. Chutih rualin India ram chu a lo ropui deuh deuh a, security lah chu a tight tulh tulh bawk si. Hetih mek lai hian Iqbal-a chu Bade Sahib an tih chuan a rawn call a. Bade Sahib chuan a hnena rawn kal turin a rawn ko a ni. Chumi hnuah chuan Iqbal te, Jamil te leh SB Aslam te, Hamza te chu Bade Sahib-a hnenah chuan an va kal a. Bade Sahib-a in leh lo chu in ropui tak mai hi a lo ni a, vengtute pawh a nei thlap mai. Chu in chu mimal in ni lo awm khawp a mawi a ni a. Chutah chuan putar pakhat dam lo Bade Sahib-a chu lo mu. Chu putar dam lo chu tu dang ni loin Dawood Ibrahim-a tia kan hriat lar zawk kha a ni a. Hamza'n chutiang misual hming thang tak mai a han hmu ve thut mai chu mak a ti hle mai. Dawood Ibrahim leh Iqbal te chuan India ti chak lo turin ruahmanna tam tak an siam a, India ramah pawikhawihna thlen tir an tum nasa hle mai tih pawh an thusawi zawng zawng atang chuan a hriat mai. A inbiakna atang chuan Dawood Ibrahim chuan Punjab lamah damdawi a tawlh ru thin a. Chuta tanga a pawisa hmuh te chu Major Iqbal leh helpawl te chuan an lo hmang thin a ni. Ani chuan ralthuam lei nan te an hmang a, India beihbuai nan an hmang leh nghal. Dawood Ibrahim chuan an za hnenah chuan Punjab atanga damdawi lei tura an rawn kal dawn thu a hrilh a. Dawood chuan Punjab ah chauh chuan chung damdawi ruihhlo te chu a supply thin a ni. Chung damdawi tawlh rutute chu lo mikhual tur leh lo chiau au turin Hamza chu a ti a, mahse Hamza chuan a tirah chuan a duh lo. Ruihhlo a sumdawnnaah chuan inhnamhnawih a duh lo va. Mahse a bula awmte chuan an nawr luih miau vangin Hamza pawh chuan aw a peuh pawh ve ta a ni. Tichuan airport ah chuan ruihhlo a sumdawngte chu a va hmuak ta a, Punjab atanga rawn kalte zingah chuan a thianpa Gurbaz-a A farnu Jaslyn-i pasal ngei mai pawh chu a rawn tel ve ta tlat mai. Chu thil a hmuh chuan Hamza chuan mak a ti hle mai a, insum pawh harsa ti viau mai. A makpa a thian tha tak mai chu ruihhlo a sumdawng a niang tih chu a lo ring pha lo va. An ram India tichhe tura tha a thawh pawh chu a lo ring ngai lo. Mahse a makpa chuan Pakistan te chu tanpuiin India ram tihchhiat a lo tum ve reng si. A lan danah Gurbaz chuan a hre lo niin a lang a, motor ah te chuan chuangin a hriatna awm ang chu a lantir duh lo. Hamza pawh chu hria angin a awm duh chuang lo a. A inchei dan chu a lo danglam tak em avangin Hamza chuan Gurbaz-a chuan a hriat a ring bik lo a ni. Chumi hnuah chuan The Mechanic an tih inah chuan an kal ta a. Chu The Mechanic an tih mai chu India enthlatute chuan man an chak hle thin. Saniel pawh khan Hamza hnenah chuan a lo hrilh tawh a. India ram thlawhna an hijack tum khan he The Mechanic an tih hi a tangkai viau a ni. Mahse Pakistan-ah a awm tawh avangin The Mechanic an tih chu India chuan kut thlak thei bawk si lo a. Tunah chuan ruihhloa an sumdawnna tur chu an buaipui tan ta. Gurbaz chuan a damdawite chu a han check a. A han check vel dan atangin damdawi chu a khawih nasa thawk khat ang tih pawh hriat mai. A tawp a tawpah chuan inremna chu an siam thei ta. Iqbal chuan hnatawng thawh tur a nei vangin anni chu kalsan. Tunah chuan Hamza chuan Punjab atanga lo kal te chu a lo chiau au a, a lo mikhual a ngai dawn ta a, a kutah chuan engkim a tla ta a ni. Gurbaz a ngenna angin Hamza inah chuan party lian tham zet mai chu han throw a. Punjab atanga rawn kal zawng zawng bakah Hamza pawl te chu chulai hmunah chuan an lam luih luih mai. Chumi zan chuan Gurbaz chu a rui hle a. Hamza hnenah chuan bathroom ah min va kalpui teh tiin a ngen. Chuta washroom a an kal hnuah chuan Gurbaz chuan Hamza hnenah chuan in lam te i ngai ve lo em ni a ti ta thut mai. Chu thu a hriat chuan Hamza chuan Gurbaz-a chuan a hre chhuak ta a ni tih a hrethiam mai a. Gurbaz Pinda chuan thil awmzia zawng zawng chu a lo hre ta vek mai tihna a ni. Mahse midang bulah khan engmah a lo sawi duh lo mai mai lo nia. Gurbaz-a chu sumdawng mi a ni a. India ram chuan a tan that a chhuah ngai lo tih sawiin Gurbaz chuan India chu a hmelma a. Punjab chu independent sela a duh a. Punjabi a nihna angin Gurbaz chuan India sorkar chu a ngai thei lo a ni. Hamza hnenah chuan a nuin pension hlawh ang reng cheng sing thum thla tin mai a dawng chu mak a tih zia a hrilh a, chuta tanga rinhlelhna a neih dan te pawh chu a hrilh vek bawk a. Hamza chu a la dam ngei a hriatna a lo neih ngar ngar chu a dik a ni tih a hnem nghek tak thu te pawh a sawi bawk a ni. Gurbaz chuan Hamza chu India ram tana thawk lo turin a ti a, Pakistan tana thawhpuiah chuan a sawm zui ta bawk a ni. India tana a thawk dawn a nih chuan a chanchin chu midang hnenah a hrilh darh ang tiin a vau zui bawk a. Hamza chuan Gurbaz-a chu ngawih tir a ngai tih pawh a hria. Pawna a chhuak tur chu dan a tum a, chutih laiin Gurbaz chuan Hamza chu a bei let ve bawk. Tichuan an pahnih chuan an inbei a, Hamza chuan thah a duh lo viau rualin Gurbaz chuan thah a tum miau si. Chutia rei fe mai an inchai hnuah chuan a tawp a tawpah chuan Gurbaz-a chu bualthlengah chuan intauh palhin a boral zui ta a. A makpa leh a thian tha ber chu a tihlum ta a ni tih a hriat takah chuan hreawm a ti viau mai. Tunah chuan a mikhual pa chu a that a ni ta si a, midangte chuan a chungchang chu an hre chhuak ngei dawn niin a hre ta. Chutih lai tak chuan Mohammed Alam kha a rawn lut hlauh mai a. Mohammed Alam chuan thil awmzia chu a rawn hmuh takah chuan Hamza dinhmun chu a tha lo a ni tih hriain Hamza aiawh chu a tum ta a ni. Kei chuan ka tih tur ang ang chu ka ti zo fel tawh a, i hnah hi a pawimawh zawk si avangin kei hi ka thih mai a ngai a ni, tiin Hamza ai chu aw a tum ta a. Hamza chu pawn a chhuak turin a ti zui ta bawk. Hamza chuan ani chu a chhuahsan a, nakinah chuan midangte chuan inchhunga thawm chu hriain. inchhung lam chu han pan ruih ruih a. Pakistan mi engmaw zat chuan Mohammed Alam chu an va pan a, India tana enthlak hna thawktu a nih thu Mohammed Alam pawh chuan sawi ve bawkin a inpuang zui nghal mial mial a. Nakinah chuan Hamza pawh chu rawn kal ve leh bawkin Hamza chu Mohammed Alam-a chungah chuan a thinrim hle ni hian a lang. Tichuan, ka mikhual i that a tih pahin a kap hlum ta hmiah hmiah mai a. Chutia a kah hlum chhan pawh chu eng dang vang ni lovin Mohammed Alam-a chu an dawp vak ang a, an sawi sa vak ang tih a hlauh vanga kap hlum mai a ni. Chulai hmunah chuan SP Aslam bakah a naute ho te, Pakistan mi pawimawh tak tak te chu an awm teuh mai si a. Mahse chutia Hamza-a'n Mohammed Alam-a a rawn kah hlum nghal pawp si avang chuan SP Aslam bakah a nau Omar te chuan Hamza chu han ringhlel ta a. A hmaa Hamza chet pelh tawh dan te chu an sawi dun a, chutiang titi lai chuan Hamza nupui Alina chuan a lo hre ve vek mai a. Alina pawh chuan a pasal chu India tana enthlatu nia an rin avang chuan enfiah a duh ve ta a ni. Tin chu bakah SP Aslam leh Omar te chuan a pasal chu an enthla dawn a ni tih a hriat avangin fimkhur pui thain a hre bawk a. Hamza chuan nupui Alina bakah fapa a nei a. Kan sawi tak angin politician Jamila kha a pu zawn a ni. SP Aslam leh Omar-a te titi a hriat avangin Alina chu Zam Hamza room-ah chuan a lut a. A bungrua zawng zawng te chu a check takah chuan Hamza chu India tana enthlak hna thawktu Indian spy a ni tih a hre ve ta a ni. Chutih lai chuan Hamza chuan Mohammed Alam-a chu a lo sun mek avangin hrehawm ti takin a lo awm a, a lo lungngai ve hle bawk a. Chutih naka laiin a nupui chuan Indian spy a ni tih a lo hre ve leh tawh bawk si. Tichuan Alina chuan diary leh pistol chu laiin Hamza rawn haw lam chu a rawn pan a, silai chuan a tin zui ta. Nupuiah min nei a, kan ram tihchhiat tumin nang hian min bum a ni tiin pistol chuan a tin a, a vau ta cher cher mai. Mahse Hamza lah chuan engah mah a ngai duh chuang lo. Hamza chuan a nupui Alina hnenah chuan Pakistan sorkar hi ka do hleinem, Pakistan sorkar tana thawk ni lo, India ram tihbuai tum hrim hrim tute hi ka do zawk a, anni chuan mi tam tak nunna an la a, Pakistan sorkar an tihmual pho asin, tiin a nupui rilru chu a hneh thei ta a. A ni reng lah tak a, Pakistan sorkara mi thenkhat chu mi tha tak tak an ni a, mahse Pakistan ISI chuan helpawl te chu India ram tibuai turin an rawn tir thin si a, chung mite chu Hamza bitum te chu an ni mai. Hamza chuan heng mite hi India tan ai maiin Pakistan tan an hlawhawm asin a ti bawk a, tin chumi hnuah chuan Alina chuan Hamza hnenah chuan SP Aslama leh Omar te chuan an rinhlelh thu te chu a hrilh ta a, fimkhur tura a duhzia te pawh a hrilh bawk. Thil thlen dan chu tu hnenah mah a sawi lo ang tih a tiam bawk a. I thil tih tur te chu ti thuai thuai la, ti zo thuai thuai ang che tiin a ngen. Chu bakah kan fapa chungah hi chuan engmah a thleng tur a ni lo a ti bawk. Chumi hnuah chuan Hamza chu Serani te lamah chuan va kalin a va inbiak pui a. Hetih mek lai hian SP Aslam leh Omar te chuan Hamza chu an lo buaipui a, an lo chhui ve ngar ngar bawk a ni. Man theih dan a awm lo maw tiin uluk takin an lo chhui a. India tana enthlak hna thawktu a nih chuan tihhlum ngei an duh. Police headquarter lamah chuan SP Aslam bakah Omar te chuan ro an rel a, Hamza chu man theih dan an ngaihtuah a ni. Chutih laiin Hamza chuan An ringhlel a ni tih hre reng tawh chungin anni chu bum a. A bulah chuan Jamila chu a awm ve bawk. Hetih lai hian SP Aslam leh Omar-a te chu inthen hrangin kawng hrangah an kal a. Hamza leh Jamila te chu man theih dan tur ruahmanna han siam a ni. Chutiang che vel zawng zawng chu Hamza naute chuan an lo en thla ve vek bawk a. Hetih lai hian SP Aslam chuan an rinhlelhna chu Hamza chuan a la hre lo emaw a ti a, a hlim vur vur viau mai. A ruahmanna siam dan ang chuan Hamza chu man a tum chu ni a, mahse Hamza zawk chuan ani chu a lo pel ru reng si. Chutih lai chuan Balochistan lama an hel pawl member pakhat chuan car hmangin SP Aslam-a te chu a rawn um zui a, Serani-a fapa thattu SP Aslam chu bomb hmanga rawn tihhlum a tum a ni. SP Aslam lah chuan engmah hre hek lo, Hamza nen chuan a inbi a, chutih lai tak chuan a lam pana car rawn tlan chuan bomb chu tipuakin Chu bawmpuakah chuan SP Aslam chu boral ta a ni. Chu thil thleng zawng zawng chu Jamil pawh chuan a hmu ve vek a. Tichuan SP Aslam chu han vui ta, chutah chuan Lieutenant General Shamshad Hassan te pawh chu an rawn lang ve bawk a, chu pa chu ISI a an Director General chu a ni. Chu hunah chuan Pakistan mi pawimawh tak tak chu an rawn kim viau mai. SP chuan Omar chu a rin em avangin a bik takin. Major Iqbal leh midangte chuan Omar chu an hnem sap sap a. Hetih lai hian Uzair-a kha Pakistan-ah chuan rawn thlen pui tawhin Pakistan zelah chuan tan tir an tum a. Kum 12 zelah an tan tir dawn a ni. Chutih laiin Hamza chuan a lo va tlawh a. I rawn chhuah theih nan eng pawh tih ka huam ang. I tan chuan theih tawp ka rawn chhuah dawn a ni tiin a lo va hnem. Tichuan, jailer pakhat chu pawisa tam tham zet mai Hamza chuan a pe a, Uzaira chungah engmah a thleng tur a ni lo tiin Uzaira venghim tur chuan jailer chu a tham a ni ber mai. Chumi hnuah chuan Dubai International Airport ah chuan Hamza chu rawn lang a. Mahse, chu mitṭuma Dubai-a a zin chuan Pakistan lam mite tumah hmu lovin India tana enthlak hna thawktu IB officer te pahnih chu va hmu ta a, chu mite chu Susan leh Saniel te kha an ni. Saniel-a te hnenah chuan Pakistan enthlatu pawlte chuan India pawisa lem crore sing ruk zet mai an siam chhuah thu chu a hrilh a. Chung pawisa lem te chu Nepal atanga a rawn kal dawn thu leh Uttar Pradesh inthlan chu tihbuai an tum dan te pawh chu a hrilh ta vek bawk a. Chutah Saniel chuan Hamza hnenah chuan tunah chuan i duh dan danin i che thei tawh ang tiin a chet phalna chu pe zui ta a ni. New Delhi-a JIC headquarter lo lang a, India ramah chuan pawisa lem tam tham tak a rawn thlen dawn avangin IB officer pahnih Susan leh Saniel-a te chu an buai ru viau mai. India ram Prime Minister leh Home Minister hmuh an rilruk a. Operation Green Leaf tih chu kalpui an tum a ni. Kum 2016 November ni riatah chuan Operation Green Leaf chu an kalpui ta a. India pawisa chet zanga leh cheng sangkhat note zawng zawng chu Modi-a sorkar chuan a rawn ti thi ta vek mai. Chu chu eng dang vang ni lovin Pakistan-in India pawisa lem crore sing ruk zet mai a rawn siam chhuah vang chu a ni a. Chu thil chuan Atif Ahmed-a te hote Pakistan tana thawktute chu a tibuai ta viau mai le. Chutia India pawisa a thi ta thut mai chu Pakistan ho chuan mak an ti hle a, an tawrhna pawh a nasa viau mai. An pawisa lem siam chhuna factory neitupa phei chu a mah ang hle mai a, Major Iqbal-a hnenah chuan a va zual ko a, ani lah chuan eng he hua a lo ngai si lo. Pawisa tam tak sengin chung thil chu a siam a ni si a, A sumdawhna zawng zawng chu a hloh vek dawn si. Chuvang chuan Hamza hnenah chuan puih a va ngen a, Hamza chuan i factory ah i awm em ni tiin a rawn zawt a, Aw awm e tia a sawi chuan amah maia a awm thu a hriat avangin Hamza chuan chu factory neitu chu rawn pan ta a ni. Tichuan a factory ah chuan Hamza chuan rawn panin a bodyguard Rizwan nen chuan chu pa chu an tihlum ta a, inchung sang atang chuan an nam thla a, India tana enthlak hna thawktu an nih thu chu an hrilh bawk a ni. Mahse a hriat chhuah meuh chuan a tlai ta, a thih a hun chu ni tawh mai. A factory zawng zawng chu Hamza chuan a hal ta vek bawk a. Chumi hnuah chuan Atif Ahmed pawh chu India enthlak hna thawktute chuan an man zui ta vek bawk a. Chutia an mi leh sa te an man nghauh nghauh avang leh engemaw zat an thih tak avangin Omar chuan Hamza chu a ring hlel hle a, a lo chhui ve ngar ngar bawk. Nurse pakhat hi damdawiinah chuan a rawn kal zan zan a. Chu damdawiinah chuan Abdul Rehman Maki chu a awm a ni. Chu pa chu Second in Command Jamaat ud Dawa helpawl a mi a ni a. Jammu and Kashmir-a helpawl tanpui thintu a ni. Tichuan damdawiinah chuan lungphu chawlin ani pawh chu a boral zui ta a. Nurse-in damdawi a kah luh vang kha a ni. Tichuan Pakistan enthlatu pawl ina a thawhpuite zawng zawng chu zawi muangin a mal te te a tihlum nghauh nghauh an ni a. Hamza leh a naute ho chuan chung ho chu an dah tha ta nghauh nghauh mai a ni. India tana mi hnawk sak zual chu an dah tha ta viau mai. Chu bakah The Mechanic an tih mai pawh chu an man bawk a. Chu pa chu an man lai chuan Saniel-a kha a puja lai tak mai a ni a, mahse va call in ani chuan puja chu kalsan. Video call a inbeiin Saniel chuan chu The Mechanic an tih mai chu India ropui ber rawh se tih chu a sawi luih tir a, Chumi hnuah chuan an tihlum zui ta a ni. Saniela a hlawhtlin viau laiin Omar-a te erawh chuan thil dang an lo buaipui thung. Hamza chuan Mohammed Alam hnenah khan tur chi khat chu dil a, chu tur chu khawih palh pawhin vunah lutin thihna hial a thlen thei a. Chu tur chu Hamza chuan uluk takin a buatsaih a, Dawood Ibrahim-a hnena an thlen hunah chu tur hmang chuan chibai a tum a ni. A rin ang ngeiin Dawood Ibrahim-a hnenah chuan an ko leh ta a, Chumi tum chuan Dawood Ibrahim te chuan ro an rel a. Dawood Ibrahim chuan Pakistan ISI ho hnenah chuan helpawl mi leh sa tam thei ang ber ramri pelin tir ula, India hi va ti buai rawh u tiin thu tawp a siam ta. Chumi hnuah chuan Hamza chuan a tur hmang chuan Dawood Ibrahim chu tihlum a tum a, mahse nurse chuan a rawn ti buai hman hlauh a, Dawood Ibrahim chu a tihlum thei ta lo a ni. Chu tur chu car atang chuan a hnuah chuan a paih a, tunah chuan hun a liam zo ta, kan chet a ngai a ni tiin a nau Rizwan chu a hrilh zui bawk a. Heti lai hian Major Iqbal leh Atif Ahmed chu an inbia a, Atif Ahmed chuan tan in atang chuan hrisel lohna chhuan lama a chhuah dawn thu a hrilh a. Chutiang tur chuan Major Iqbal te nen chuan ruahmanna han siam a, hmalak zel dah tur te pawh phone hmangin an inhrilh. Hetih lai hian Hamza pawh chuan a nupui hnenah chuan Pakistan-ah rei tak a awm theih tawh dawn loh thu a hrilh a, chuvang chuan Vancouver lama chhuak tura hrilhin thlawhna ticket pawh chu a laksak vek tawh bawk a, thlawhna ticket pawh chu a pe bawk a ni. Chutia Hamza chhuak tur chu a nupui nen chuan inngai takin an inthlah a, chutih laiin Omar chuan a lo enthla ve khiau mai bawk. Hetia Hamza te kal chhuak ta hi thil dang ti tura kal chhuak ni lovin, Hel pawl ho hnenah ralthuam tam tak pe tura kal an ni a. Hamza te chu gang lian tham zet mai niin ralthuam tam tak an nei a, chung an ralthuam te chu India beihna atan hel pawl ho hnenah chuan an pe dawn a ni. Chuan inpekna tur hmun chu Mudrike khua chu ni a. Chu hmunah chuan Major Iqbal-a te pawh kha an lo tel ve ang. Major Iqbal leh a naute ho Pakistan sipai ho pawh chu an rawn thleng tawh a. Chutih mek lai chuan Hamza te in lamah ve thung chuan Pakistan police tam tak chuan Hamza in chu an lo luh chhuah a, a vengtute chu an lo man phiar mai. Hamza nupui pawh chuan thil awmzia hmuh chuan mak a ti hle mai a, a fapa chu a ngaihtuah hmasa ber. A fapa chu Omar chuan silai chuan a lo tin a, Omar chuan, Hamza nupui hnenah chuan i pasal hi India tana enthlak hna thawktu a ni em? tiin a zawt a, a fapa chu silaia tin miau avangin Hamza nupui pawh chuan a sawi lo thei ta lo a ni. A fapa nunna chu a ngai pawimawh miau mai si a. Atif Ahmed-a kha tan in atang chuan an lo chhuah tir a, mahse chutia police in an ven reng lai chuan tute emaw chuan an rawn kap hlum ta daih mai. Chu chu live in Pakistan lama a thurualpuite chuan an lo hmu ve bawk a. An thin a rim kher mai. Chumi hnuah chuan Omar chuan Major Iqbal chu va biain Hamza chu India tana enthlak hna thawktu India mi a nih thu a rawn hrilh ta a. Chu thu a hriat hnuah chuan Major Iqbal chuan a pa Brigadier Jehangir chu va hmuin an pahnih chuan a inhau thinrim leh ta a. Jehangir-a chu tun hmain a che rawng thei em em a ni kan tih tawh kha. Tunah chuan wheelchair-a awmin chet pawh a che mumal thei tawh lo va. Chutah chuan Major Iqbal chuan a pa chu thinrima kut thlakin tuiah chuan a hnim hlum a. Major Iqbal chuan Hamza chu thah ngei a tum a, ruahmanna a siam zui ta. Ralthuama inpekna tur hmun chu an rawn thleng ta a, chutah chuan Hamza leh a nau Rizwan pawh chu an rawn kal ve. Helpawl ho tana an ralthuam rawn ken te pawh chu a rawn khai zut zut a. Tunah chuan Major Iqbal chuan Hamza chu lo tihhlum ngei tumin a lo nghak tawh thung a ni. A tirah chuan thil thlen dan chu a pangai viau a, mahse Hamza chuan an hre tawh a ni tih pawh chu a hrethiam ve mai. An pawisa te pawh chu han pek tak hnuah Rizwan chuan car ah a va dah a. Chutih laiin an ralthuam te chu helpawl ho chuan an lo en ve nasa mai bawk. Silai tam tak an hmuh vang chuan an lawm hle mai a. Chutih laiin office lamah ve thung chuan Major Iqbal-a te bakah midangte chu Hamza te nen chuan an lo titi a. Rizwan a rawn lut tur chu gate ah chuan an lo dang hmak mai. Chutah chuan Hamza chuan thil awm dan chu hrethiam ta. Hetih mek lai hian Pakistan sipai inthuam anga inthuam Baluchistan hel pawl ho chuan chulai hmun chu an rawn hual ve bawk a. Chutah office an awm lai chuan Major Iqbal chuan Hamza chu a rawn dawp a, a hnung lam atang chuan rawn kuahin chemte chuan a vit ta a, chema a vih hnuah chuan a sawi sa ta hrep mai ni. A nihna zawng zawng a hriat vek tawh thu chu a sawi chhuak bawk a. Midangte pawh chuan Hamza chu puih pawh an tum lo. Mahse hetih lai hian Hamza chuan thil engmah hre lo a ni bik lo va, Serani te leh a naute ho chu amah tanpui tur hian a lo ruai vek bawk a ni. Hamza chu Iqbal chuan a sawi sa chiam chiam a. Mahse Hamza chuan a hun a la rawn thleng lo tih hriain a dawh ve zel. Major Iqbal chuan silai chuan Hamza chu a tin a, mahse nuamsa taka thih tir chu a tum lo, a hreawm thei ang berin ka thih tir dawn che a ti tlat mai. Mahse Hamza chuan a bawm puah hun tur chu a hre ran a. Rizwan pawh chuan a lo ngaichang ve reng bawk. Chutah time bomb ri chu helpawl ho chuan an hre ta. Chutah le Hamza hun chu a lo thleng ve ta, bomb chu rawn puk ta dur dur mai le. Kawtthlerah chuan Balochistan helpawl mite chuan Mujahideen ho chu an rawn kap ta bawk a. Hamza chuan an la hre chhuak ngei dawn a ni tih hriain Balochistan helpawl ho chu a lo thu rual pui a. Chutiang tur atan chuan tunah pawh hian anni ho chu a ko khawm lo ni. Chuvang chuan Mujahideen hote chu tam viau mah sela hel pawl te nen chuan an inkap buai ta a. Pakistan sipai form an hak avangin hriatran an har viau mai leh nghal. Chu inbeihna atang chuan Major Iqbal chu a tlan chhuak thei a. Major Iqbal chu Hamza chuan umin rei fe mai chu an in um a, an insual a, a inbeih nasa hle mai. A tawp a tawpah chuan kawn var a tui tanker ah hian Hamza chuan Major Iqbal chu ṭawn betin kang mai a siam a. Chu kang mai chuan kawn var tui tanky chu tipuakin tichuan Major Iqbal chu a boral zui ta a ni. Chumi hnuah chuan a nupui nen chuan an inbi a, a nupui chu a hmangaih thu a hrilh mawlh mawlh mai. A nupui pawh chuan a pasal chu han man ngei dawn a ni tih a hria a, a hlauthawng ve hle bawk. Omar chuan Hamza chu a man a, an dawp nasa viau mai. Chuti an dawp lai chuan a hma kan lo sawi tak. Pakistan ISI Deputy Director kha a lo awm a, a phone chu rawn riin Saniel a lo ni. Saniel chuan chu pa hnenah chuan Hamza chu chhuah turin a ti a, chuti a nih loh chuan a document pawimawh an neih thu chu a hrilh a. Chutah chuan a hmain chu Pakistan ISI hotu pakhat chuan Pakistan nuclear program chungchang chu Israel hnenah a lo hlan chhawng a, sum tam takin a lo zu hralh a ni. Chutia hralh lai video te chu Saniel te chuan an lo nei reng si a, chumi video hmang chuan Pakistan ISI hotupa chu han blackmail a, chupa chu Hamza chhuah lo thei lo chuan an siam ta a ni. Chu ISI officer chuan a chungchang sorkarin a hriat chuan a chan tur chu chhiat zia hriain Hamza chu a chhuah lo thei ta lo va. Margala Hills ah chuan Hamza chu va chuain Hamza chu car pakhat hian a rawn lam a. Chu car a rawn chuang chu tu dang ni loin Jamil kha a ni. Jamil chu Pakistan tah chuan kum 45 zet mai India tana enthlak hna thawkin a lo awm tawh a. Dawood Ibrahim-a tura hraitu pawh kha a ni a. Mahse Jamil chuan Dawood Ibrahim-a chu tihlum a tum lo va, na tak tura hrehawm taka hun rei tak siam a duh vangin a tihlum lo tawkin a lo hrai lo ni. Jamil chuan airport ah chuan Hamza chu a va thlah a, Dawood Ibrahim-a a tih dan zawng zawng te pawh chu a hrilh vek bawk. Tunah chuan Hamza chu India rah chuan rawn let leh tawhin Saniel leh Susan te nen chuan a inbi a, tunah chuan Jaskirat a lo ni leh ta. Mahse a chhungte pawhin a thi tawh emaw an ti avangin Jaskirat chuan Hamza nih zui zel chu a thlang ta zawk a. A nupui leh a fapa pawh chu theihnghilh tumin an thlalak chu a hal ve leh ta a. A nun chu a duh dan a hmang thei lovin a ram tan chuan a hman a ngai si. A tukah chuan Hamza chu a nu leh pa te in lam pang pan tur chuan a kal a. Delhi atang chuan Pathankot lam chu pan ta a ni. Tichuan a zinkawng chu amah mai chuan a zawh a. Nasa takin a inngaihtuah bawk a, engtin nge a nu leh a farnute chu an lo awm tak zel tih hre duh a va kal a ni. Hla tak atang chuan a nu leh pa te in chu a va thlir a, chutah chuan a nu bakah a farnu Jaslyn te, Gurbasa leh Jaslyn fa te chu an lo awm bawk a. Jaskirat chuan lungchhe takin a thlir a, mahse anni chu va pawh loh a duh ta zawk. A chhungte chuan a la dam a ni tih an hriat chu a duh ta lo a, tichuan sipai hmunpui lamah chuan a let leh ta zawk a ni. India tana enthla hna thawktu ni zel turin a inpum pek ta a, tichuan movie chu lo tawp ta a ni. Thirtute, a tawp thleng lo thlir zawk vangin ka lawm a, lo dam lo hrisel ula, Pathian rem a tih chuan video dang nen hmuh leh thuai kan tum dawn nia.